dot le a chuan tuna kan hmuang hian layer mask part 2 atia layer mask effect man na tur le tho ka ni ta amaro chu ati dan adang le hlek dona a picture an en nei po sonin a in ang khat mel viau sa ama se thil dang lam hlek kha ron om le don ni an picture ma mo tur mi hring len le so mi pangpar so picture chi ni kan open le anga chuan move toolin ta chuan pangpar omna hian hring zawk a hi ti hian kan pot lut ve thung anga a awmna tur site ah kan han dah ron ta a chuan tah sawnin elliptical marpui toolin lang tura kan duh chin kha ti sawn kan va select le anga chuan a tlang a in cut rual hmui lo na tur khan select feeder kha kan hmang le ta ti blur deuh tu tur ngai ang vel bawk kha kan hmang le a chuan a hma kha chuan select a inverse kan tia kan delete a tuna chuanin somi kan select na chin pawn lam zong pai tur khan layer marks a bawk chuan reveal selection ti so kan thlang thungang chuan ti khan kha kan select na chin pawn lam zong a kha ti khan delete key te hmanga pai lo khan atang khan layer marks atang khanin kan pai thei bawk ti na ani kha layer marks part 2 a chuan kha zong kha ni le ta